kan channel thlir tu te chebei veku yali kap kini the golden boy I thlir me kani korhan chung ko in lo lang le in ferit chu apu chuan a roomah kovin a thi siam chu a entira apu chuan tlereuh siam dan chu shilin siam chan ma in ngei tuana fim tak kan nei turani ati chilem ziak tur chuan atia ferit chuan atnial na in apu chuan atiluya ferit chu a roomah kalin lem chu ziak seran chuan lo fiamin ferite thu tak melu tuk chuan anui chu lo teza ferit chuan zan khua ziakin zinga apu chu awa hmuwa apu chuan engma chu soilo tuk chuan an kil lai chuan master na zep kyanga na thok to tur chuan atia ahniam bera changa chan tir chu atum dan ani ferit po chuan arem ti maya chuan kil zo hnu chuan seran chu hoi thovengin ferit chuan na akal to tur thu chu aron shila seran chuan alo vin le shep ferit akal hnu chuan khuma chuan nuam ti takin amuzala thutlenga hlir aria wangin nuam ati hle master bula ferit le abidin chu vakalin abidin chuan helai hnaya hian mithiam dang tam tak omin tuma hian master hi an ngam lo thung atia ferit chulutin master chuan mun phia tur chuan alo ti ferit chu lung oi lo dewa engpo chu ni se ti hmel nen chuan ati ve mei boka seran chuan a u chu biain nimina changin ibiak theilawa ka hlau thonga lom atia a u chuan anu chu phone pe in anu chuan thil thleng engma soilo chuan seran ri ru ti buai chu adu lawani afanu seran chu thatak chuan a bia an ngei to om lo thu chu soi asuman le fuat te nupa chu damdoina asuman entir tur chuan an kala seran le feritanu po chu thomno lein an bazar dun bok sumlama buaina tur nei lo an ni boka du chun thlang seran po chu hlim ve hlea chhun thilan elai chuan seran chuan lom thu chu shila alaka achatna le angil neina chu hluwa ti in voina an thil leile alo om tira thil pek an pek zauzai te ai chuan tlangnel taka an om tir theina chu ata na hlu berani ati atir kha chuan seran hian she takin pasal anei khania ma se amauna te chhungin an lo duat le hle si hi atira a shena te po atire pha deu awan nei ledling zok ni na lang an ti dun lai chuan asuman chuan ron kolin asuman chuan fa nei theidon lo ti thu chu ron soi amaunu in fa nei sak theidon lo ti asha chuan gulian chu lungai hlea zanria an kil lai chuan an ngui hlom hle pu ber chuan enge chana zot asuman chuan afa nei theilo thu chu soi in zai angaya a chhul an peidon ani midang ho chuan lo khawngaih hlein pu ber po chuan soimei tur chu shelawa asuman hena chuan a shiselna enkol ma saphot tur chuan acha kazim le ani en lo langa
kazim chuan Istanbul a pe ma dua suna an soida na wang chuan an omna suna chu pasal dang a hmu theina tura kal chu du suna tan po hian sumdam tak a khoral ve towa pasal hausa tak nei tira a hlok na hmu le chu a tumber ani le to ani chuan du lo hlein anin chu an thla tu te changa an chen na nia in son chu du lo hle ma se kazima thu chu a hnial len theilo zan lama Yusuf chuan seran chu vateksin a u in mi soisel na adon thu le apa in a soisak thu chu vashila seran ngei to na chu kal thui hle in ferit chuan a lo chhoi buai ve chen seran thinrim sa nen chuan anin hnial chiam ferit chuan beng cheng lo turin atia amoi lo thu chu soi seran chuan thinrim takin ka u nei tura local si in ke min thlang kha thil moi lo ani lo tiro khami zana kapa in min vuak te kha thil moi lo ani lo mo atilet zek ferit chuan seran chu akis thut seran chu thinrim zwalin ferit chu nor chuaka pul bula ferit chu dingin sultan chuan alo en reng va biain sultan chuan thlem chu tum ferit chuan du tok roti na kalsana alandan chuan ferit le sultan inkara hian engemaw chu a thleng to ti chu hriat mai zinga lo ni chuan ferit chuan seran mu chu ti har tumina chei kwala seran chu lo harin avin le shep ferit chu thinrim du lawin nui sang chuan a chhuaka seran chuan Yusuf a message chu chiar nonin ariru chu hale hle a u chuan ron kol thutin Istanbula ni hni chamin an ron zin don ti chu ron soya seran chuan Yusuf a message chu zo chiang suna chuan nauten pasal an nei khalte chuan thil haute te chu an soi veang chu atiliam maya seran po chu angaya chhale deu kazim le ani chu lawin hnia lein ani chuan Istanbula chamhlen lam chu ngei to lo turin ati kazim chuan athu soi chu ngai poi motion lo chanchin buwa chuan seran chu lo phau langin korhan chung kwa chu sumdong hausa le chung ko za om an ni boka an chung ko thil thleng hi mi te pon an ngei ven reng ani tuk chuan chu kilin kazimate chu an ron kal don thu chu an soi tlanga gulian chuan in chung lama chau a chung te chu muturin seran chu ti pon lama a hmu ani chuan chanchin bumi te nemo an lo ngei ven le don wangin thil moi lo a om pal thei ni ferit na thona lo langin master chuan mi panau pang thingpui siam thin chu hmu tirin ferit chu thingpui sem tur chuan atia ferit chuan hnial ngam si lawin asem vele mai hetiang kunga hian rin ai takin ferit chu ain pha hniam thiam zek
Suna le Yusuf chu in muin Suna chuan a vin shepa Seran chu tlan bau pui ngam si lawin pasala nei to nuwa avabiak le na chan tura lawati how shepin Yusuf chu kalsan Seran chuan sultan kianga ngeidam chu dil ama wanga afapa in midang tongkam chia angai thlak angai pha chu nuam lawati thu chu shil Sultan chuan engtin vak achang du chuang lawin Seran hi amil thei thlot lo Ferita angai zon wang ber hi ni na lang Ferit chu lo langin master chuan tlereuh chu mu tirin Ferita ngai dan chu zota Ferita hne na chuan tlereuh siama anupui petur chuan ati Asuman le Seran chu in komin Asumani har satna wang chuan Seran chuan athia mang tokin na hnem vea Ifakat chuan asuman chu ron mu ve le in an chanchin chu ron zot chiang Asuman chuan in zei tura damdoin akal don thu chu soin an nupa har satna wang hian ama chau ni lovin fuat po hian atuar ve lea fuata in hlan na zauzaya wang hian a in thiam lo thu soi Ifakat chuan tun tuma chuan fuat ni lawin nangma zok hi I in hlan angai ni atia Athu soi omzia chu asuman chuan a hrethiam lo hle An soi zom le main an chua hun to thu chu chia lo chuan an ron shila Ifakat chuan nakina kan soi zom don ya ti Ferit na thona chu lo lang lein phur lo zet chuan siamin a hnuwa ero ngei tuana film zok nen bracelet chu siama Pelin chuan ron kol chenin a ron kalchil hial Pelin motur chuan Ferit chu chuak zui Pelin chuan Ferit chu thalel lein a in lama kalpuya chuan a soma Ferita bracelet siam chu anui so Ferit chuan thei topa a siam chua ve masak ber ani wang chuan alung oi lo ve hle Master muhil chu ron harin Feritan kongka po kalova a chuak chu alom lo hle Chu hmuna chuan lunglu man tau tak tak a sia Ferit chu puitling lawati hlea Chu ti rual chuan midangin an hmu thiam lo thil Feritan a hmu theina ero Ferit chu midang dai bik ani ti chu sia a Pu halis bula po chu thu chu shil Ferit chu a chezia le nundana tling lo hle ma se An chung kotlereu sum don na en kol tur chuan cher tlak ani hmel viau Chaukalama chia lo hau chu lo buai le hlein Pacifica chuan akut chu atipema Dishle chu tir chuakin akal hlan chuan a phone chu ria Abidin chuan lo chang main abiak lai chuan dishle chuan a phone chu ron chu sakin thinrim takin abidin chu ron hau Abidin chuan nuam lawati hle Zanria kir na doka na chuan korhan chungkwa te chu an thu le ta thup mai Ferit chu hlau thong ril ruin master muthil lana a chuak chu apu ne na a in soifia Pu halis chuan zilin master chuan ano pan lai changin local tir to ulan ni turania afim khur lo viau nain amit chu afinga ni hi
ti a hrilh chu a sawi chhawnga ferit le anu le pa te chu an hlim hle pu ber chuan nupui te chuan van neina an kenglut an ti hi a dik dawn ani hi a ti zuya ferit chu hlim hlein a rukin seran chu a kheu zawa seran chu phudeu thut zanria an kil zo chuan ifakat le orhan atenu pa chu an ti tia ifakat chuan tu an nei chuan tu pon hring se a hming topa korhan vua thei ani phot chuan pu ber chuan a hre thiamang pu halis po hian a hun lai chuan a ti ve thawalom a ti tel zawa orhan chuan khanu chungchang kha ron soilang su tiin a lau khak tundin hmuna chuan ferit chau hi tumel an hmu theina chu ani to atia an thu soi chu asuman chuan a lo ngai thlareng orhan chuan a lo ngai thla ti chu angai a thalo hle gulian chuan va zuin asuman chu ko in asuman chu ri runai na chap zoi zoya fa hring theilawani chuan mei chedang an zon mei angai do na ni hmel ma se chu ero pu ber thu thu ni ifakat hi chung ko in rel bol dan en kol tu ber ani angin chutiang thil chu angai to ani alan dan chuan korhan chung ko ro pui taka hian har sat na mei ba ka thuruk enge mo chu a om mani ferit le seran chu an roomah chuan omin an lawin haule chiama seran chuan nimina akis ringot toa nachina chu eina aron khoi boka inza lo na nasataka ni atia seran chuan nizana min kis kha engti na nge ti ferit chuan i thin rim ema ngoi tir dan che om chuna ka ngai ni kha nangpon ka maya min ben ve thau kha atia a soipa chuan atlere usiam churon phorin ama siamani ti thu chu soi seran chu peya seran chuan fiam zuin a koi dewani hi te chu ti ferit chuan ngei hlein bracelet chulak le ta tuma anin chu na lama chuanin khuma in bo thupalin an mita tak chuan anin ena chutianin en reng lai chuan chaklam kongka chu ron ri thut rin lau takin pelin chu ron lut lol seran chuan duai chuan ikal thui mama ani lo tia angai dan chu ni lo hle ferit le pelin chuan nga ma ngai lovin movie ena pizza order te chu an la soi ta deu deu khamwang tak chuan an oma seran chuan anom dan chu mu pei lawin thinrim takin room atang chuan a chuak a chhuat nu chuan pelin chuan feritable anin nei na hi angai thutak le thutak lawa zot pelin chuan seran chuak tur adana wang khan alung oi lo ferita chuan kadang lova akal chu ni kha ti an thu soi chu seran chuan lo ngai thlain a thin chu rim zual hle a mundanga chuan kalson chu tum atum lo lutukin ifakat le orhan lo omfa lai chu awa muthut aka chu hup ngalin rang takin room lama chuan atlan let latif chuan kongka ron lakik zuin ferit chu master laka film khu tur te chuan a ron shila seran chu lo hlau thong lein pelin chu lo bi ruwa latifa kal nu chuan pelin chu ron lut le in anom dan pa ngaya omle chun tuma seran chuan angai na chu shelo hle latifa chuan kongka chu ron kik non le thil eng enge mo chu ron soi le in
pelin po chuan ningin a ho zui a ho nu chuan seran le ferit chu anin nial le zeka atuk lama chuan angai te in do kan chun kil tlang lea seran chuan zan lama athil mu chu or han le ifakat a en chuan angai twa chuak lea a om chu nuam lau tak zet kazim chung kwa po chu in siam fel to in Istanbul pan tur chuan an chuaka suna le anu chun hlim dun le so anei kham chuan seran chuan latif chu va mu in a chung te Istanbul a an ron thleng dona va mu adu thu chu va shila latif chuan ifakat dil zok tur chuan a lo ti chu ina chuan mani pindan cheu chu inza sak tur chuan a lo shil le dei seran chu lung oi vak lo chuan a chuaka she takin ifakat room lam chu pan ifakat ne na chuan a chung te tlo adu thu chu va shila ifakat chuan a lo rem ti ho lo pasal nei zo hlim ania a chung te va mu masak chu a pasal te chung te lam wal phona ani thu chu shila in lenga an som don thawa wangin va mu kher chu tul a lo ti lo ani ifakat thu chu a hnial she si wangin seran chu nual hlea anu le a u a mu chak em sia ti thei nei lo chuan ngui takin a room lam chu pan kazim te chung chu lo lang vele in latif a chuan motor changkang taka va hruain kazim chuan ferit emo or hanin emo an lo troi om lo chu alung oi lo hlea pulatif a chuan an hna a ve an buai thu chu soi kazim chuan amak pa in na sang tak a chel tura chuan angai ma se pulatif a chuan an chung ko tlereu cher tu master hne na a hniam bera changa a chan thu chu a shila kazim a ngai dan chu ni lo hle an in tur chuan thlenga a lo zawin an in masa ai chuan a lo changkang zok hle a kazima du dan tak ni in a phur ngal hle suna le anu po chuan in chung chu nuam an ti hle a abikin suna chu a hlim tak zet an kholama kha chuan mi ten an mu dan a moi lo awang chuan atan pasal mu zo ngei na a om to lova mun thara bulchan thara adu thu sam hlen ve chu adu ve tak zet ani pi ber ero chu alung oi thengang lo traditional chung kwa an ni angin an chung khokho sak dan phung thar tur le an chen na kho phui leili lutuk te chu apom the lol lo ani Istanbula chung ko pani te chu an chen ta a seran chuan a u le anu te chu a mule thayangem enge thleng zelang episode dot leya min lo ngai chang le cheu donia chuti ma zong chuan kan channel clear tu te mangcha le vek ule